Awle, pasal tha thawnthu ngaihnawm zet mai, tawnmang la si, Jessy Pachuau ziah kan rawn dah leh dawn a ni a, min lo share kual sak ve dawn nia. Chutih rual chuan Mizo love story Zawri hi kan lo dah tel zel dawn a, kan channel min lo ngaihhlut sak tute inchungah kan lawm tak zet a ni. Pasal tha thawnthu hi ka rawn chhiar ang a, love story lampang hi anin a rawn chhiar dawn a ni, kan han chhiar chhin ang e. Tawnmang la si, Jessy Pachuau ziah bung khatna chhiar tan ang aw. Vahsan lak lai tih takah Lalruma khua chu chhun pachangah pawh a reh ruih hian a lang a. Naupang inkhual te lem thawm ri nak nak karah chuan tu ber emawni chu a rawn tap leh rai rai thin a. Putar thenkhat chuan Kawtkaiah thiam hnang an deh a, Peter thenkhat buh pho ven pahin her awtin la an her ri riai riai a, ar chhiar atangin ar la tui zo tlin. A rawn thlawk chhuak phur a, a kawkaw dak nghal vak vak a, chu chu a dangin an lo chhawn tluar tluar a, arpui thenkhat an lo tuk ri hluk hluk bawk nen. Chutih lai karah vawkpui no hruaiin ek ṭhing zawngin dai vel a lo hrut ve ngat ngat a. Lal in lam erawh chu dan pangai tein an thawm a ṭha leh viau mai. Bahzar lamah Lalnu Thlathum zu khawn pahin an titi nak nak a, an vanglai chanchin te sawiin nula laka an theihzia te chu nui nui bawk bawk chungin an han sawi a, chutiang chuan hlim takin ni chu an an vui liam ve leh mai thin a ni. Lalruma khua hi a hun lai na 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 chuan khawlian pawl tak a ni ve awm e. In pawh zathum chuang lai an ni a, pasal tha leh ramvachal fe fe pawh an kat ve nuk mai. Tun hma chuan Pawi ral nen an indo fo thin a. Nakinah chuan indo reng ringawt mai chu an ning ve ta hle mai a, nunau an khawngaih thlakin thlawh hma an la tha thei bawk si lo, heti ringawt chuan kan ṭam thei mai dawn e tiin a tu lam ve ve pawh chuan inrem an rawt ta ngawt mai a ni. Chuta tang chuan pawi ho nen pawh inrem takin an awm tlang thei ta a, amah erawh chu Sailo lal thenkhat te erawh chuan Lalruma leh pawi ho inremna thu chu a pawmpui ve duh tlat lo va, pawi ho chu kan hmelma alawm an nih, kan hmuhna hmun hmunah kan that zel ang chu an ti a. Rawl ralin an thawk chhuak ta fo mai a, chu chuan pawi lal thenkhatte thin a ti rim a, Lusei lalte nena kan inremna hi engmah a lo nih loh hi maw tiin an thinrim chu an inseh ruh nasa ta mai a, phuba lak ve ngei tumin an inpuahchah ru ve ta sauh sauh mai le. Chutiang karah chuan Lalruma khuate erawh hlauhthawnna engmah nei lovin thlamuang takin an awm hlawm a, mipa tam zawk phei chu lo vatin an riak an riak lut deuh vek a, khawchhung pawh a reh phah ruih thei hial a ni. Tlangkhuma pawh chuan thahnem a ngai kher mai. Pahmei tih takah mahni chauhin lo chu a vat trau trau a. Midang zawh ruala zawh ve hman ngei tumin zing khawvar atanga tlai ni tlak hnu thleng thlengin a thawk a, vah pawh a vat chak ngiang mai. A lo neihna lai hi lo bing an tih ang deuhin ri pawh a nei lo va, midang lo vahna atang pawhin a fal nalh reng a, hei vang hian amahin a riak mai thin a ni. Tlangkhuma hi Lalruma khuaah chuan pasal tha tia miten an sawi ve laih laih thin a ni. Mi inngaitawm leh chapo lo tak a nih avang hian a sakah zat chiah pawh hi tuman an hriatpui ngai lo. Lalkhua leh tuiah mi langsar leh mite fak nih duh bo lo, a ruka huaisen em em lawisi hi a ni a. A vawk vulh sapuiin an rawn lak tum te hian midang pun buai miah lovin ngawi rengin amahin a chhuhsak leh mai thin. Amah hrechiangtu tak tak te erawh chuan Tlangkhuma huaisen zia chu hahipin an sawi thin a ni. Vanduai thlak tak maiin Tlangkhuma hi a nu leh pa ten an boral san tawh a, pianpui u leh nau lah a nei hek lo. Lalruma khua ah chuan ka chhungte han tih tur takngial pawh a neih loh avangin a baihvai ve hle a, a pu zawnte lah chu Khaw dangah awmin an inhlat hle mai lehnghal. Chanchin pawh an inhre tawn ngai lo hrim hrim a ni. A nupui hi nulian lampang, ngo lam lek lek, hmel pawh chhe lo tak mai a ni a, Lianpui tiin an ko mai thin. Fapa pakhat Sawiluaia an nei a, Sawiluaia chu naupang fel tawh tak, Se en rual an tih ang vel hi a ni tawh awm e. Naupang fel leh thu awih thei tak mai a ni a, kawng tam takah a pa mizia a rawn phawk fuh hle a ni. An thenawm putar pawhin sawi luaia zet hi chu a rawn puitling mah nang a, a pa hnung a rawn zui zo dawn khawp e a ti hial a ni. Vau thla Sekitiatin thimhlim kawl bulah a de leh vut tawh a, chhungrual thawk thei deuh te chuan vahsan lak an duh tawk a, zauvin an vat an valh tawh a. Tlangkhuma pawhin a bei ngawrh bawk a, midang zawh rualin a indah tha ve thei hram a, tunah chuan a rilru pawh tlemin a thawveng ve deuh ta. Zum leh hriam karah ko kar i lo dai sual theihna tam tak pumpelhin leh midang puih ngai miah lova a han indah tha fel ve thei mai chu hnara hlit phawi ang huai niin a hria a, han lawm lohna chi pawh a ni lo reng a ni. Tunah chuan chapchar awl len hmachhuanin mitin rilru a thawveng tan a, pasal tha te chuan kut sa zawnna lam tur an rilruin an lo ngaihtuah leh hman diam tawh a, val upa te nen Zawlbukah kut sa zawn dan tur an sawi ri leh laih laih tawh a. Zan khat chu zanri ei kham leng len ar khuan hma hret si hian Lalruma khawtlang au khup liana an tih mai thin chu a rawn au vau vau va. Khaih khaih khai, lo ngaithla rawh u khai, tun thlafang bial ni sawm leh ni nga ni vel khian chapchar kut hman a ni dawn a, tun na chin ni rukah Kawngpui siam a ni ang, tumah zin chhuah loh tur a ni. Chhung tinin kum dang zawng aia uar a zu sak tur a ni e. A thei theiin kutsa zawn theuh bawk tur a ni. Chu veleh naupang lawm lutuk chu an au va, an khek chel chul hlawm a, Zawlbuk lama tlang au thawm hre phak tlangval ho pawh an haw haw dur dur a, nula ho lah chu mawnga hawlh an sawi ang maiin awm hle hle thei tawh hek suh, an za cheng tawh mai a ni. Tlangkhuma pawh chuan tlang au thawm chu an inchhung atangin a lo ngaithla ve reng a, kut sazawnna lam tur a lo ngaihtuah mek laiin Pasal tha Thangkima a rawn lut hlawl a, E, Sawia pa, in awm maw? a rawn ti lut nghal bawrh bawrh a. Tlangkhuma pawh chuan, E khai, Saikapa pa lah ni reng che, lo leng thu rawh khai, tiin a lo chhawn ve nghal sawk sawk a. Thangkima chuan tapchhaka thuthmun han rem pahin, Sawia pa, kut sa zawnga chhuah te i rilruk deuh em? A han ti a, Tlangkhuma chuan, Ka lo ngaihtuah mek a, i hovin kan ram chhuak leh ang chu maw le? a ti a. Thangkima chuan chhang ta mai lo chuan a vei bel chu a han fawp hrawk phawt a, chutah khuh deuh kharh kharh chung hian, Chu chu kei pawhin ka rawn lenpui chhan tak a ni asin, zan thum vel riakin Zuk bual ngaw lamah kan vak chhuak dawn em ni ang? a ti a. Tlangkhuma chuan, A tha khawp ang chu, zuk bual ngaw saw sa pawh an la tam viau awm asin. Nikum pawl tlak thla lam khan ka va vak mai mai che nia, chhin e ka ti a. Sahnu lah chu a lo chiar dup mai lehnghal a, tumpa hmu thar tak tak pawh a tam khawp asin a han ti chuar chuar a. Thangkima pawh chuan, Ni e, zuk bual ngawsa chu a ngaw a la chhah thain sa lian tham deuh pawh an la awm ve nual reng a ni, a ti a. Tlangkhuma chuan, Chuti a nih zawngin naktukah chhuah tum mai ila a tha lo maw? Mi engzat nge kan nih dawn le? tiin a han zawt a. Thangkima chuan Duhkime leh Satkunga te thian dun kha buk nghak turin ka han sawm a, tin Neihkunga pa leh Val upa Thanghrima ka sawm tel bawk a, kan vaiin paruk kan nih dawn chu a han ti a. Tlangkhuma chuan a tha kawp alawm le, zan thum Riak tur chuan i han indah chhin phawt mai teh ang, a ti a. Zan pawh a lo rei ve ta a, naupang pawnto thawm pawh a reh duk tawh mai. Thangkima pawh chuan, Khawi nge kan ṭin ve tawh ang e, vawiin chu banril tur ka pu e, ka ti a. Ar vuak ṭhelh ang maiin ka sil ṭhem ṭhum mai, a ti a. Tlangkhuma chuan, E, a la hma alawm, kan la titi dawn chauh alawm, la thu rawh khai, a ti a. Mahse, Thangkima chuan, Chu, tlangval ho pawhin Zawlbuk lam an pan sap sap tawh chu, nakchuk naktuk chhuah hma kan tum phei chuan mut hma a tha ngai e, a ti a. Tlangkhuma pawh chuan, Chutia i tih i tih tlat si chuan a nih leh mangtha muttui le tiin a han thlah a. Thangkima pawh chuan mangtha u le a han ti let ve a, an in lam pan chuan a haw ta a. A tuk khua a lo var a, pasal tha ram chhuak tur te chuan hma takah tuk thuan an ei a. Tuk thuan ei kham ve leh thiante nghah nih hlauhin kawtchhuah lam an pan sang sang a. Tlangkhuma chhuak tur chu a nupui chuan dam takin rawn kir leh mawlh ang che u, a ti a. Tlangkhuma chu a nui suk ringawt a, kawtchhuah lam pan chuan a chhuak ve ta nghal a. Kawtchhuah a va thleng chu leh mi paruk vel lek tura inngai kha mi 20 dawn an ni ta tlat mai le. Thangkima chuan thupha chawi aw deuh tak chung hian, Hei le, Kan tlangval te hian min zui ve an tum tlat mai si a, keini tana han hnar chi rual lah an ni si lo va, ka lo remti ta mai asin, a ti a. Tlangkhuma chuan, E khai, a pawi reng reng lo, kan inhlim chhuah thei zawk turah ngai ang, a ti then a, Thangkima pawh chu a thawveng deuh huai mai a ni. An zinga tlangval thenkhat chuan silai an hawl chhuak ve nual tih a hmuhin Thangkima chuan, Khai le, naute u, tun tum chu zuk bual ngaw lamah kan ram chhuak ang a, tumpa ngei kah kan tum dawn nia, kan tum anga kan hlawhtling thei dawn ta lo a nih tak leh kan hmuh ang ang kan kap tawh mai tur a ni, a han ti dap dap a. Tichuan kal turin an insiam ta sang sang a, Tlangkhuma chuan Neihkunga pa nang hring han hnawl rawh le a ti a, Neihkunga pa pawh chuan khaw lam hawiin silai mu awm lo chu a han kap puak dur a, kal zai an rel ta a. Tichuan ram lam pan chuan an kal diah diah a, chutih lai chuan Bawngpui Irliak sava hi an chung zawnah rawn thlawkin ram lam pan chuan a hram lauh lauh a. Thangkima chuan, Sawia pa, tun tum chu kan van a tha dawn a nia nge? a han ti a. Tlangkhuma pawh chuan, Ni e, Chawngtin lerin mal min sawm che kang chu maw? a ti churh churh a. Zuk bual ngaw lam pan chuan an kal ta ngat ngat a. Zuk bual ngaw lam pan na kawngah hian lui lian ve ang reng tak mai, Ral dan lui an tih chu a luang a. Fur lai chuan patling tan meuh pawh daikai huphurh awm khawpin a lian hle thin. Mahse, thal lai hi chuan tui a tlem a, naupang ho tan pawh lui kalna hmun nuam tak a ni. Sangha pawh a tam hle mai a. A fur a thalin man tur tawk hi chu a awm reng thin a ni. Hmanlai chuan an chhuak vak reng reng hi an bengchheng ngai lo. Khua leh khua indo leh inrun renga khawsa rawlrala inbei thin an nih avang te leh Ngawdur pui pui karah ram sakawlh tak tak te an la tam avangin an fimkhur em em thin a ni. Thangkima te ho pawh chuan fimkhur takin ral dan lui chu an zawh thla zel a, vanduai thlak tak maiin an kalna zawnah tak mai chuan keipui lian zet mai hian a sazuk seh sa ral dan lui kam phai ruang buk karah ngawi renga tawmpuiin an thawm chu a lo hre reng mai a. Keipui sa hauh chuan a lo rum khum ta chhur chhur mai a, sakei rum ri ngul ngul an hriat chuan an ṭeh hak mai. A thenin lui hnar lam an pan a, a thenin vau kam lam an pan a, thenkhatin lungpui an phen thung a. Tlangkhuma erawh chu a dinna pangaiah chuan a ding a, sakei awmna lai tak chu hriat tumin a rum ri chu a ngaithla vung vung a, a silai cheng chu a tuai vut vut a. An ṭeh hak thawmah chuan sakei chuan a hma aia hlawm mahin a han rum khum leh chhur chhur a, chu veleh Tlangkhuma chuan a silai a kau rap a, sakei Tawmna lam chu zawi tein a pan ta tham tham a, a hma lam sakei awmna bul lawk maiah chuan phairuang buk tha zet mai hi a lo awm a, chu chu phen phei zelin phairuang buk chu an keu dak dak a, keipui chu thinrim awm takin a han rum ring zual sauh va, Tlangkhuma chuan a silai chu kah mai inpeihin a lek kang a. Sakeiin zuan tuma a bawh phek duai lai tak mai chuan Tlangkhuma chuan a chal darah tak a verh siah mai a, keipui chu a tin chhuah thu chung hian a thi ta nghal a ni. Thangkima chu an awmna lungpui phen atangin a rawn chhuak a. Sawiluaia pa nge nge chu tluk loh rim i nam mang e, a rawn ti chhuak a. Midang pawh chu an rawn kal khawm ṭak ṭak a, sakei ruang chu an bih vut vut hlawm a. Tlangval ho chuan Tlangkhuma chu huaisen an tiin tluk lo pawh an inti kher mai. Sakeiin a ei bang sazuk ti tha lai lai chu an hlep a, zuk bual nga lam pan chuan an inzui chhuak leh ta diah diah a. Chawhnu tlang her zet an kal hnu chuan zuk bual ngaw chu an thleng thei hram a, tlangval ho chuan hah pawh sawi lovin riah buk chu an sual nghal ta chuk chuk a, thenkhatin zana muh tur tarpilu leh thingro an fawmkhawm bawk a, Eirawng lo bawl tawk lah bo lo, val upa leh pasal tha te mit an tlung lo ang tih mawlh chu an hlauh ber a ni. Thangkima leh Tlangkhuma te erawh chuan tumpang hnu thar a awm em tih chian turin an riahbuk thlang vel chu an hrut kual thuak thuak a, an riahbuk atanga dumde ruang chen Kal vel awma hla ah chuan sih hung zet mai hi an pawh hlawl mai a. Chu sih chu a rak hle tih sahnu han chiar dup dan atang chuan a hriat hliah hliah a ni. An beisei ang ngeiin tumpang hnu thar fahran mai pawh an hmu ta reng bawk a, hlawhtling intiru tak chungin an buk lamah chuan an kir leh ta a. Zanriah an ei kham chuan buk tualah vaibel zuin an thu khawm a. Thangkima chuan tumpang hnu a hmuh thu leh a tuk zing lamah Tlangkhuman amahin han bei se tha a tih thu chu a han sawi charh charh a. Val upa Thanghrima pawh chuan a tha kawp a tha kawp alawm le a lo ti ve bawk a, rei tak meng lovin an mu ta thuai a. Varṭianah Duhkima chu thawm dim fahran mai hian a tho ṭhem ṭhem a, buk kawngka bul ah an tui um dah chu la in an buk bul lawk a, kawrte tui awmna lai chu a pan nghal a, a hmai te a phiin tui chu a in khawlh khawlh a. A tui um tui a thun khah hnu chuan muang chang lovin buk lam pan chuan a kir leh ta nghal a. Buk a va thlen leh nak chuan Sat kunga pawh a lo tho ve reng chu niin mei a lo chhem mek a, thianpa chu a lo kiai khum suk a, midang tih harh hlau tak chungin rawng chu an bawl dun nghal sawk sawk a, mahse tlangval dang tlawm ngai tak tak thiante tihsa ei tum bik hauh lo an lo awm ve nual mai si. Reilo reilo te ah midang pawh chu an rawn tho ve sap sap a, Thanghrima te Neihkunga pa te ho chuan tlangval ho che tla lai chu buk atangin an lo thlir ru ve kar hlawm a, an naute ho chu fel an tiin an fak rilru kher mai. Han mut bik reng thu awm hek suh, Thangkima te ho pawh chu an tho ve ta sap sap hlawm a, buk tualah chuan meipui an chhep hluah a, an zen a that leh that loh enchhinin an hal alh zuai zuai reng a. Thanghrima chuan tukthuan ei a rawt vat a, tlangval ho chu an han che sang sang a, puar takin chaw chu an ei a. Chaw ei kham chuan Tlangkhuma chu tumpang veh tur chuan a chhuak zui ta nghal a. Tumpang chal tawh chin hi chu an lianin an ki a zum thei em em a, an ki hmawr zumin dizai khat pawh a si chhum hmawk hmawk thei a, a beng varin a rim hriatna a tha em em a, an fing hle mai bawk thin. Hetiang ramsa a nih avang hian a huaiin sakei meuh pawhin a bei tha ngam bik lo a ni. Ramsa ngeng leh huaisen tak a nih avangin mihring pawh a hlau lo hle a, pasal tha tan meuh pawh kah har tak an ni thin. Tlangkhuma pawh chuan fimkhur takin siawmna lai chu a pan them them a, thawm pawh a dim thiam kher mai. Tunah chuan siawmna lai pawh chiang takin a hmu thei ta. A rin loh leh beisei loh tak maiin tumpang chal lian zet mai hian sihtui chu a lo dawt ri hruih hruih a, tho phurh velin a lo bawm luih luih a. Chu chu a mei chuan a lo vai ri pup pup a, Tlangkhuma chuan thawn ding tak chungin a veh hnai hriau hriau a. Tumpang chalin Tlangkhuma thawm a hriat meuh chuan hnai set sawtah a lo awm reng tawh a. A khel beng pha lo deuh awr atangin an kap ta dur mai a, a lu takah kah a tum chu a lo thle hman zauh a, a tikawlh tawk chauhin a hliam ta a le. Thui lo deuh a tlan zuai zuai a, mahse a thinur chu a rawn thawk let leh ta. Tlangkhuma lah chuan a silai mu a thun hman tawh bik si lo. Insaseng a tum lai takin Tumpang chal chuan a ki hmawr zum tak hmangin a malpuiah a rawn tai thler duai a. Tlangkhuma han ding chhuak leh tur tak chu Tumpang chal chuan a rawn vawrh ta siah mai le. Tlangkhuma meuh pawh a rum chhuak nghal kawk a, a dul chu a thler duai a, thisen a rawn chhuak nghal zung zung bawk a, insaseng turin chakna reng a nei tawh lo. Tumpang chal chuan Tlangkhuma let reng chu a thlir vung vung a, chutah a ki chuan a han nawr leh nawk nawk thin a, pasal tha Tlangkhuma nunna meuh pawh in a tuar ta bik lo. Vawi khat a han tal awr a, a chat thla zui ta nghal a. Buk lama lo nghaktu a thiante ho khan silai ri kha an lo hre ve reng a, Thanghrima chuan, Sawia pa chu a va hlawhtling hma awm ve mawle a han ti a. Thangkima pawh chuan, Ani hi zawngin ai a nei emaw tih mai tur hi a ni a, hla do a rawn chhan chham tepin a nia ka rin ni a lo ti ve bawk a, mahse an beisei leh rin ang reng a ni ta hauh lo mai le, hla do chham thawm hriat tur reng a awm ta lo. Tlangkhuma hmel lah hmuh tur a awm hek lo. Chutah meuh chuan Thangkima ngaih a tha thei ta lo va, midang hnenah chuan kan pasal tha hian vanduaina a tawk a ni ngei ang, a thawm a reh rei em mai, i han ngaihven teh ang u, a ti a. An kal zui ta nghal a, midang pawh chuan an zui ve nghal vat a. Sihawmna lai an han thleng chu leh an thil hmuh chuan a bar a khaihin A hma lawka an hlimna zawng zawng te chu vawmbo ang duak hi a ni ta mai. Tlangkhuma ruang chu bawihsawmtu pawh nei lovin a lo let ngat mai a, a taksa chu hmuh hrehawm khawpin a thler nasa a, a ril te lah chu a rawn chhuak pur mai lehnghal a, tleirawl deuh tan phei chuan tirila mur chuai chuaihna tham zet a tling awm e. Thangkima thinrim lutuk chuan Hachang a thial ri bap bap a, Sawia pa a va han mak ngai em? Hetiang tih tur hria ni ila, nangmah chauha lo kal tir loh tawp tur che. Min ngaidam mawlh teh, i nupui fanaute kiangah eng thu nge ka sawi tak ang le? Hlim takin Salu nen kan haw leh ang chu kan tih kha maw? I ruang zawk maw kan hawnpui dawn ni le? Hrilh a va hai dawn teh reng em? tiin a mittui chu dan rual lovin a rawn sur zung zung a. Ni e, pasal tha te pawh hi an mittui a tla ve thinin midang ang bawkin an tap ve thin asin. An thil tawn chuan an thin a thawngin an hamhaih tak zet a. Eng emaw ti chhung chu an ding ngawi ngei ringawt a, mahse Thanghrima kha a rawn harh chhuak vat a, a naute ho hnenah chuan Khaile hlang tur han buatsaih rawh u le. Tih pahin a puan ven chuan Tlangkhuma ruang chu a khuh tha nghal a, tlangval ho chuan hlang tur chu an buaipui nghal zung zung a. Thangkima pawh a lungchhe zualpui a reh deuh hnu chuan thinrim tak mai hian tumpang hnu chu a han chhui ve nghal han chhui ve nghal mai hi a tum a. Mahse Neihkunga pa leh Thanghrima te chuan an chelh tlat a, tunah mai chuan la kal rih suh khai thinrim lai hi insum a ngaih hun lai tak asin tiin Thanghrima chuan a han hrilh a. Thangkima pawh chuan inthiam lo tak chung hian, E khai, ka lo thiam lo a ni e, min hrethiam tawh u, ka rilru hi a hah em a ni, a ti a. Neihkunga pa chuan, I rilru ti hah duh reng reng suh, a nih tur ang ang chu a ni zo tawh alawm, I thiam lohna reng reng a awm lo a nia, tiin an han hnem a. Thangkima erawh chu a rilru chhungril takah inthiam lohna hlirin a khat thung a, engvanga Tlangkhuma kha amah chauha tumpang bei tura a tirh tak mai chu ni le? tiin a rilru chuan amah leh amah chu a han inmawhchhiat a. Tlangkhuma nupui leh a fate chu a mitthlaah chuan a rawn lang a, hmuh a va han hreh tak em? Duhkima chu zual ko turin a tlan tir a, Tlangkhuma ruang chu hmuh a hrehawm em vangin an puan neih ang ang chuan an tuam chhuak vek a, an inpeih fel hnu chuan khaw lam panin an haw ta ngiai ngiai a, an kal lam nen khan chuan a inang ta lo kher mai. Tumah an tawng lo va, a rukin an mittui an an khap pher sak sak hlawm a, pasal tha meuh thihna chuan anmahniah nghawng a nei hlian hle a ni. Tawnmang lasi bung khatna chu tikhan a tawp leh ta a, chhiar a harin hriat nuam lo deuh te pawh a lo awm thei a, mi in lo hrethiam hram hram dawn nia, kan chhiar chho zel anga hma kan sawn chho zel turah pawh ngai ila.